Awle, ka channel min lo hlut sak a, lo thlir thin tu zawng zawng hmasain Zuvain chibai kan buk cheu a ni. Hei ka chaw rei ta viau mai a, kan tan leh chho tang a, thlir tu te leh lo min lo hlut sak tu ten a rawn ti leh tawh rawh in tih avang hianin hei hun tlemin kan insiam leh ta a, kan rawn tan chho leh dawn ta a ni. Engpawh ni se, hei tuna ka subject hi chu keimah subject bik pawh a ni lo a, vun lampang specialist te emaw medicine lampang medical specialist te ho te pawhin a an sawi awm tak zawk a nia, amaherawh chu ah eh pawimawh ka tih avangin ka rawn sawi dawn a. Ka sawi tur chu tun tumai chuanin awm vel chungchang hi a ni a, a bik takin ser awm vel, genital herpes, kan tih hi rawn sawi ka duh a. Ni hei awm vel hi chi hrang hrang awm a, kan sawi seng lo ang a, amaherawh chu a awm duhna tam ber chu hei ser velah te, tin vunah te pawh a niang a, vun chi hrang hrang hmun hrang hrangah te awm vel han tih hian awmah chauh pawh awm a ni chuang lo va, awmah te pawh awm tho a, tin hei ah kaah te, hmuiah te, rawkah te, dangah te pawh awm thei vek a, tin a chang chuan mitah te pawh a awm a ni. Mahnia mi pakhat phei chu a mit lehlam hi A lo del der mai a, a chan chu a tirah awm vel a lo vei a, khami kha a lo hriat loh vang khan a lo inenkawl lo va, a mit kha a lehlam pang kha a del der mai a ni. Chuvang chuanin awm vel hi a pawimawh khawp mai a, hei khawthlang ramah te phei chuan America te phei chuanin awm vel hi an vei tam khawp mai a, chu mai ni lovin awm velah pawh hianin serh lampang awm vel hi an vei nasa a ni. Hei India ramah te pawh tam a, Mizoramah te pawh hianin kan hmu zauh zauh thin a. A bik takin hei serh awm vel hi a chhan ber hi chu mipat hmeichhiatna atang tea inkaichhawn hi a ni tlangpui a. Tin, mipat hmeichhiatna han tih pawh oral sex te pawh hi a ni thei tho bawk a. Tin, chu bakah chuanin I engmah symptom lang lo hianin he virus rik hi tuten maw hian an lo nei ve thin thei ta a, chuvang chuan hei han inkiss emaw infuah emaw atang te pawh hianin a kaichhawn thei a ni tih te pawh kha kan hriat a pawimawh a ni. Tin, hei skin skin to contact an ti ta a, entir nan mi awm vel an serh vel ami emaw an awm ami emaw engemaw te kha I va khawih ta ang la, i mit te an nuai ta la, i mitah pawh khan a kai thei tho mai a. Tin, i vun a pil emaw, e, khatiang a nih phei kha chuanin tute emaw awm vel, e, vei emaw, hrikpa emaw i va khawih kha chuanin a kai awl bik a. Tin, chu bakah lehlamah chuanin pilh pawh nei loh mah la, vanduai tan chuan a kai thei tho a ni. Eng pawh ni se han inchibai te leh engmaw khatiang kha chuan kai thei chuang lo tih te pawh kha hriat chu a tha tho mai. Tichuan hei awm vel hi kan sawi tawh ang khanin a tam berah chuanin mipat hmeichhiatna ang chi te, oral sex te, infuh atang te, inkiss atang ten a ni tih kan sawi tawh na a. E a lo lan chhuah dan ai chuanin a bik takin entir nan Serah ni chuanin a lo bul a, a lo thip a, a lo dur a, a na em em thei ta a. A bik takin hmeichhia phei chuan hei clitoris kan tih zahmuah lo la lo tau la mawnah te pawh a rawn bawl thei ta a. Tin serbiang a te zawkah te, a lian zawkah te pawh a rawn bawl thet thet ta a, a rawn dur ta a. Tin a chang chuanin ser leh mawng inkarah te Tin hei kapah te pawh khatiang khanin a rawn zual zel phei chuan a rawn darh vak thei ta, bawl vak a dur a, a na em em thei ta a ni. Enkawl tha te nih loh phei chuanin eh hei hianin pan te a rawn siam thei ta a. Pakhat, tleirawl pakhat keimahna ka experience tawh phei chu a tirah khan a enkawl loh vang khanin a lo pan kaw kur mai a, a serh biang kha. Chuvang chuanin a pawi em em a ni ka ti ang kha. Tin, serh chhungah te, serh kuah te pawh khan a awm thei ta bawk a. Tin, chu bakah chuanin ih chhul hmawr cervix ah te pawh a awm thei a ni. Tiang chuanin hmun hrang hrangah a bikin serh ah pawh mipa te pawh hei an serh. chhungah te tin chuloh chuan hei til ah te pawh khatiang khanin a awm thei ta a, mawngah te pawh a awm thei ta a ni. Entir nanin homosexual an tih ang chi ah phei chuanin khatiang kha a awm duh em em mai a. Tiang chuanin a tirah chuanin khua te pawh a lo sik a, a lo na em em mai a. Aa tichuanin serh te pawh i lo sa vung vung mai a, aa kal te pawh i a nasat tawh phei chuan kal pawh i kal that hleih theih lo a ni, an kal kak tuau tuau thei ta a, tiang chuan zun te pawh a lo in thei ta a, a chang chuan zun theih loh te pawh kha a awm thei a ni a nasat tawh hnu phei chuan. Chuvang chuanin awm vel hi ho te emaw kan ti a, amaherawhchu i a tira kan enkawl that loh phei hi chuanin I chhiatna harsatna tam tak ser benvawn ang chi te kha ti ka sawi tawh khan mitah a nih phei chuan mit te pawh ti del thei kan tih tawh kha. Tiang chuanin a chronic te pawh kha awm thei ta a ni, a rawn awm nawn leh fo thei ta a, chuanin i enkawl vat vat kha a ngai a ni. A tira a lo bawl thet thet chuanin i hei hi awm vel a nih leh ni lo kha duhdan phei chuanin doctor te Pan vat kha a tha a, amaherawh chu hei tun hianin awm vel chi hrang hrang entir nan serh awm vel tih te, awm ah te, tin hmui ka awm vel te leh chi hrang hrang hei a lem ka rawn tar lan ang hian han en ila, hetiang ang a lo nih chuanin awm vel kan nei ni tih kha lo inhre ta ula. Chuanin na chhawkna ah chuanin E, paracetamol emaw na chhawkna eng ang pawh ni se, a him ber chu paracetamol hi ni mai a, na a chhawkna kha chuan. A enkawlna berah chuanin acyclovir tablet, Harpirax kan tih te a then name ah chuan awm ta a, acyclovir tablet a hi. Keini Gania hi chuanin a 200 milligram nikhatah vawi nga tih te a ni a, Amal chu lehkhabu thenkhatah te chuan medicine ah chuan 800 milligram ni khatah vawi nga emaw tin darkar li danah emaw ni sarih chhung tih te a ni. Tin a thenah chuanin 400 milligram ni khatah vawi li tih te vawi nga tih te pawh a inziak a. Eng pawh ni se a dose kha chu i hriat chian loh chuanin doctor te pawh zawh ni mai se a thain ka hria a, ni khatah vawi li tlem berah vawi li te vawi nga te tin I a tir ami nih leh chronic a benvawn a nih chuan a enkawl dan pawh kha a hrang a ni. Tichuanin i ointment ah chuan chu Harpirax ointment a awm leh ta bawk a, kha kha nikhatah vawi te pawh kha han hnawih ta ila a thain ka hria a, tin ei leh in te pawh kha tih that kha a tha a, tin vun lampang leh khatiang ang awm vel ah te phei kha chuan hei nerve damdawi te pawh hi a nei tir thin bawk a, hei Neurobion Forte kan tih ang chi te emaw khatiang chi ho kha ei tel te pawh kha a tha a, tin vitamin te leh thei leh thil tha kha chu ei tam kha a tha hrim hrim a ni, hei hi virus in a a thawh a nih vang hianin i enkawl hma hi a pawimawh em em ni tih kha kan hriat a thain ka hria a, hei hi natna tam lo tak ni mahsela hei Mizoramah te India ram angah pawh natna tam tak chu ni lo mahse a kei pawh hianin ka tawng fo mai a, hei hi kan la hre chiang lo va, a tir a enkawl lo vanga harsatna tam tak nei te an awm avangin hei hi zanah hian ka rawn sawi a, lo thlirtute leh lo ngaithlatute pawhin inhlawkpui viau ka beisei a ni. Kha kha tun tumah chuan ni ta mai sela, i thil dang i ka rawn topic leh atan chuanin hemi genital wart kan tih ang chi hi A sap tawng chiah hianin ka hre lo va, heng te pawh hi mi tam tak hianin min rawn zawt fo a, tunah pawh hian zawhna tam tak ka dawng a, hemi ser atanga ball chawr ang reng khatiang chi ang kha a enkawl dan i hria em, hei i hriat zawng a ni em te pawh min rawn ti a, khang te pawh kha next topic ah erawh chuan khang te pawh kha rawn tih leh ka tum a ni, tun ṭum atan chuan kha kha lo ni mai sela. A inhlawhpui ka ring a, ka specialist a ni lo na a, hetiang hi a thiam zawk te hianin an sawi tam vawk bawk si lo a, chungah chuanin ka rawn sawi ve a ni a, ka sawi dik loh lai te pawh awm maithei. Amaherawhchu e khang kha mi tam tak ten in lo hlawkpui atan tin doctor te pan mai te lo rem lo a then tan chuan thingtlang hla tak tak ah te in awm a, chuvang chuanin doctor pan mai lova han in enkawl tan te pawh kha mai atan te pawh khan tha in ka hria a, ka rawn sawi leh a ni. Thiltu zawng zawng te in zavain chibai ka buk nawn leh cheu a, min lo like a, min lo subscribe sak zel turin ka rawn ngen bawk cheu ni e, ka lawm e.